ole voina tan chuan time and work kan lo soi lenga example atang han chanila kan sha thiam thei tura ngai la I hetiang time and work a hi chuan na an tho tur shim hi wan anga lak to pani mo he heta wan anga lak to phi ni a hun nizat khi da ma sak tur ani mo nizat hi kan da ma sanga a chan chu a hola a tho wang khan kan da lenga chuan ni khata a tho zat kha ron chuak thei me do ni chuan ni som ni pali a rona chuan na pakhat a zo theia mo anwai chia ni khat chunga an na tho thei za chu a tlemang na pakhat po a thok zo lawang chu wangin 1 kha 24 rin kan sem tur ani mo kan ron chokanga kan sawifiah photanga chuan chu tiang cha chuan oi ani khat na tho thei za po siam le tur ani a chu mi hnuwa an pahni a ni khata an tho thei zat hriat nan mo an pahni an na tho thei oya le ron an na tho zat kan hriat thei nan kan bel ve tur ani chumi hnuwa chuan ani zat kan hriat du chuan time taken kan ti thunganga apia lama time alo omanga chu ni khata an pahni an tho zo thei zat kha atlet linga lak mei tur ani entirnan atlet linga lak ti khanin he tiang te hi lo ni ta ni atlet linga kan lak don chuan 24 works an pani khan thok zo thei ti na chu 1 kha om to lawang mo le linga kan lak chuan 1 kha hnwai lama om to nga 1 chu 1.24 khan sem ula 24 thaw chuak do ni kan ron chokanga in she thiam tura ngai la a question can end potang rona can do a piece of work in 24 days at ya oya khan in 30 days so in thoka tia an pani tho khom khan engtikange an zo theyanga titani mo chuvang chuan oile rona chuti hang ka ron ziak to ta chuan I hetiang thau hian oya kha kan ziak veng in 1 day in fiah theinan in 1 day tinga lola in 30 days more ani za ka kan ziak masang kan ti kan 30 days a khan oya khan can do chu ni na to shim kha wan anga lak tur kan ti kha thia kan ziak le phot ta chuan 1 day an tho za chu oya chuan na tho za chu 1/30 work a thok thei ni chu chuan kha an tho kop kan sha dona wangin in 1 day kan tiang mo in 1 day rona le oya na tho thei zat kan chu chuak dona chu 1/24 more rona plus oya khan 1/30 chung khan na thok zawa chu kan bel khoma chuan LCM kan lata ni 24 le 30 sem kop thei chu za som ni lo ni ta a chuan 24 hmuna za som ni chu 5 a lo nianga 30 hmuna 4 a lo ni ve thunga mo chuan chu kan belanga 9/120 lo nianga chu kan han sem kan han chok te velanga kan han chok te nga 3 in 3/40 wa ka lo chuaka nga chuanin a time taken days a zo wang khan hei answer ala ni mei lo ta ni time taken a hun du za days a du wang khan time taken kan zong le ang time taken chu ron by ron le oya khan engza nge an man mo hun an man the how many days ati wang he kan zong le mo time taken ni equal to kan le ling thokang 3/40 chuaki nan tho thezan nya kan let thokanga 40/3 lo ni to ang chu kan semanga 13 1/3 day chungin an pani tho kop chung mo an pani khan ni som pathum le 13 1/3 a an zo thei ni chu hei answer lo ni ta ni kan sha thiamang chu mo sha thiam lo chang comment lama in zo theyang o